Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video chuan American series larle munom tak kumin March ni som paruk maya tlangzar Good American Family ti hi toikim taka recap tumle donila amasa in series recap lama hian kan tluang lo khop maya kumtira kan recap Squid Game kha copyright wangin ni thum nuwa lak thak sakania chutiang bokin when life gives you tangerines la kha episode tampo recap ma a lak thak sak kan ni le tamaya kan video ani miaw lo wangin hetiang hi thleng theireng ani awangin tuna po hian alo thleng le ta ani le insha thiama kan ti mai donya soichan ma in he series a achang tu berti the Natalia Grace chanchin hi kumli liam ta khan kan lo ti chuak to a clear du te tan comment section a link kan pin ngale ole thupui lama kan lu chan ngalang ziak mi larle ming thang tak Christine Barnett chuan mi pui ma a thu soina hun mangmekin naupang buai pui ngai bik enkol na konga tho lok tak ani awangte ami manle an chung ko chanchin ngai nom tele afapa autism nat na nei ni chunga miro pui tak ni tura a enkol selen na konga en ton tlak tak ani na te hi mi te ngai san chan ani ti ila kan soi sol tampui om love chuti lai chuan rin lo tak maya ron lang nol police che chuan handcuff ron bun dirin afalak Hmeichhe Naupang angai tha em wangin an ron man zui ta mak maya thil thleng zet chuan athu soi ngai thatu mi pui lampo abara khai tak zet bokani Christine chuan thinrim takin ain soi angkha engma anilo kharam huai nu khan tha min tumzo kasin ti zui twar ma se omzia a omzui ri vak loni in alang thung thil omzia sheturin hun masalam kumsang ni som pakhata kan kir dorang naupang enkol ngai le boipui ngai bik enkol na school lian lote enkol Christiani chu anaupang enkol zinga pakhat nu velikai chuan afa boy pui ngai taka enkol sakawanga lom thu soina na afilak ayatam poisa pek te chu in huam le in heng naupang boy pui ngai bi kho enkol na turata na siamatum education center honmai turatan te po chuan sum donate du hlema si Christiani ero chuan alak sak du haulo maya naupang boy pui ngai bi kho enkol chu athiam ve zong ani baka nuamati ve shim ni te po in alanga tin donation khon em lovin a center po chu puitlin thei a in be se ve tlat bokani heti mek lai hian Hmeichhe Naupang boy pui ngai bik an adopt blanca itsu an mangain an ngai na man hle tia apian na ni chuan aron chule dai maya he an chan awang hian Christine te nu pa po an ngui dun angreng hle a an nu pakar bo ruak thleng po a ngongin a pasal mai kalan na bang po a chong tuitam lo viawa hlimlui tumin han enge mokwal vel te ma se del rit tulian tak ane ani ti chu hairual ani lo thungani an fa pa pahni te an mu to lain autism nat na ve Jacob Eroin le kha ala zirmial mial thunga Blanca inaw telem ho chu anu puyin da bo atuma wanga lom lo zwal lungoi lo tak mai kala phei chu kalson hal makin Christine po in afapa tukver dar halang rin chan mewa le khazir mek chu kalsanin apasal chu room lama lut ngal thu chareng soidun theilo zuin pakhat khuma mu in pakhat chhuata amu zui tangot mai bokani atuk lama po Christiani chuan apasal lung oilo chu bengda ngial tuma se omzia ero a om theiri vakloni in alang Christian chuan adoption center first part achanga koldong zuin phone ron betu chuan Ukraine Hmeichhe Naupang adopt tur om thuron shilin chang theilovin mite ani thunga ama la tu massa chung kwa te khan an ron da kir le a darkar somni pali chunga adopt tu nei lo chuan fasha in lian zok lama thon ani ang ati awangin Christine po in arangin apasal chu mu in abengala ani hi Blanca I mun ruak o tu chu ani mai theyasin atibok Michael ero atir lama chuan helde uma se Hmeichhe Naupang thalak amu nuwa ero chuan aphur berbera tangle si in atuk la chuan fa atana laturin sum tam tak sengin anjin chuak zuita vut maile
an fapa pathum te po shwayin farnu an nei ve tur chu an ni po phur hle in an hlimtlang nge mai a hmun an thlen nu phei chuan an hani arau nu pa mayang ti hla om khopa chen rengin an hlim tak zeta an chung ko member thar tur chu mu hlan ngak hlenlin an hel hol tlang ani ber mai Christine chuan latu masa achung te masa chu biak po thei an ni le ni lo zotin an ni lam chuan confidential adoption ani a achung te masa chu biak po thei ani lawanga a chanchin po chui zui wak thei ani don lo an ti deuh tlat mai Reilo te nuwa chuan an fanu thar tur Natalia Grace po Walker nen ron langin kanu kapa aron ti ngal sang thewang te chuan Christine te nu pa po in an fa atan chuan I helova pom ngalin document poimo vel an sign don lai vel chuan buana chete a tatlat maile wheelchair mamo reng Natalia izaina sen so ama alatu masa tena an choi US dollar sang sari chu rul sak ngai don tlatin an pelovani chuan Natalia ichu fasha ina thon ngal angai don tho tho bokani poisa tam tham tak ani awangin Christine te nu pa pu an ril ro ha viau poisa an nei si lo wangin pa ber phei chu amang ang tak zet bokani ama ero chu Natalia email an mole rual ero chuan Christine chuan a center din na tura asum nei sa chu manri phot cha asia in himle lom takin Natalia Grace chu fa atan an la tangenge ani in no puar pa in tuipui kamlama chuan an hoi thoveng zuya mi panaw pang pathum te in fiam a mu in Natalia ichuan an bula kalve chu tumin anu chu shwai ve turin atia nima sela Christine ezo photang anti dek chuan Natalia ithin rim chuan do kan chu nasataka chumzui ngik ngekin an eitur choplai te chu leya vomdarin Walker mang ei lo chuan anu chathar te lampan chuan atan zui ta dor mai ni chumole anthil mu zet chuan Christine te nu pa po achong kher mai nima sela engtia ma ti zui lem lovin pa ngai tak chuan an om zui ve mai bokani ma se inan thlen nu thleng po in Natalia imizia chuan an be se ang lo chhotul tul si an adopt fel ma a amizia le nungchang ni mel tak te chu bo fai ta vekin atoi zongin aswal thiam ang reng viau mai ni apathar Michael chunga a thatlela yin anu thar Christine ero ati chave du tlat lo maya athu soite po angai thak that sak du ve ngai mi alawa a ignore thiam hle bokani Christine in buala tum te chuan kanu tak tak po inilaw ti tur engma min shil ka ngai lo ti vel mak makin anor lui thei thak lo maya anuwala in sir mel takin a chapliang hom loi boxi Christine te nu pa po in thil omzia chu makanti thu mut muna soidunin aom na mun ason thut awanga thil thleng pal mai maya chuan an ngai tari ani chuti lain atuk lam thleng po in Natalia I khosazia ero chuan zia omlam apan thei ta chuang reng lo mai Jacoba le khazirna tukwer te chu lauti borban sakin ka unaw pa pon adu aziaran thei chuan enge ka theilo bi kang alati ham zui thil thlenga wang chuan Christine te nu pa po in bakkai pha devin chuti mek lain Natalia ila chuan zamap lo ti sha takle ngei omzet mai hian Christine chu alo mel reng mai nya mole fanuthar anei ta ka wangin Michael le atho puite office lama an par mek lain Christine chuan thulom omlo tak adong thut naupang boipui ngai zwalbi khau enkol na tura dinatum center chu fan pe tu tur telama boina awma wangin ahun taka hon ani thei melo asum nei sa vela Natalia izaina sen so pek tlak ngai tan chuan alo pe kwit rat to mai box si a aril ro ha zui viau mai amang ang chuan velika ina pek alo tum to donation chu mu tai pha in awa mu ta hiala in thashung tak chunga amamo na te asoi nu chuan velika ipo in I helovin phal takin alo pe ngal Christine chuan an fanulak thar zemak zet Natalia ichung chang te po soipui ngalin alandan chuan velika ipo hian tiang deuh hilo tong ve to in
a experience a changin ti dan tur cha niya a hriat ang te chuan thuron alo pe ve bokani heti mek lai hian a fa te zinga buaipui ngai falbik jacob atsu ngui hle in natalia I omve nuwa anu christinin ama aya natalia I hlir angai saktamai chuan ati that holo ni berin alang bokani ti chuan velika ipuina in atopa chuan christini center honni turpo chu ron thlengin akalma in rongbol pa in chauka chuan athu soi dan tur vel te chu zirchinin chuti mek lai chuan natalia I chu ron lutin puitum ni om taka chembanin thlai ho chulo chanve atuma a intina angti hlaw christini chuan a chemken lai chu chu sak ngal tuma se natalia I chuan hum het savin ama christini zawk te chu vi tum ang dewina omvel ngei omle rap taka anui vel nu chuan athil hum lai chu thave ta shama se michaela aron lu ve chi awang chuan victim role play le da yin nati mel deu chap chungin atlan chuak le vel christini ti ngai na chelo po hoi hai hle in ain ti nat ka hlau na lama ven him ka tum ringota ama zawk khan vi tumin minlo belet nia mole ti ma se apasal ero chuan athu soi ai ma chuan natalia I zawk chu anga event lat mai a hnulama ero thil chu tluang taka kalin christini po in ati tur ang te chu tluang taka ti thein thu soi na hun anei laklo lai takin natalia I chu aron enroll vele nima sela a har salo zonga khosa hlavin naupang innocent le mangai om ngoi khongai om ngoi anga ron inlan velin adopt ani ma ang chia khan ane so le to hle a chu ero christini tan chuan thillom tak aniri thungani zanlaya chuan thlipui tlele ro surna salutuk hnuaya natalia I chuan christini muhil tuilai chu kai thovin anila chuan ro surna salutuk chu ahlawanga abula mut aron tum emo ati lain natalia I chuan atois pomkara athuru chemte chu mu in ngoi rengin achwa santanal nal maya christini hi nitala engtiangin ngei omanga engtin nge ma ilak zomzelang engpo nei se enge thlengzel ti cheturin nakzana minlo thlir le chhodonnya tlang au channel lo thlir chin tu zongzong te in zawayin ni man nuam mangcha mutuile